thiltu te masaberin in zawain si bai ule tuntruma hian Kristian te soisak na hmingthang Colosseum chanchin kanon soidon ani ziak tu hriat akiang te Roman Empire wanglai huna hmingthang le lar em Colosseum Flavian Amphitheatre tia an kau bok tun thlenga zinvei wak mi te hi em tu chanchin chu tuntrum hi chhuichianna ilo nei don te ang hmasa in asatu te le engtika saknge ti ilo chui zui te ang kum edi somsari le sari hi na in karvel khan Colosseum hi Vespasian lal na le thunei na hunlai saktran ani a heti hunlai hi Jerusalema Judah te temple an basua sam chiam nu kha ani athut mun hi mun hiam zol zawlai Salian Esculian le Palatine Hills in Kara ani kumzabi pani na BC hunlai khan helai mun hi ngopik tak le chen na mun atana man ani a edi somruk pali na hunlai khan niro chuan a chen na mun atan hualin mei na satak mangin a halin asua sam chiam ani kha Vespasian hian edi somriat na khan a ai o tu lal Titus nen an sazowa edi somriat pakhat na tanga somkuana a khan lal Domitian chuan siam that ngai la te siam tha in athom thazel bok ani anni pathum in kop lal hming hi Flavian dynasty ti ani a he ennom chhuah na hmun hong tu hi Titus ni in ahon atanga ni za chung chu in fiam na sang helai hmuna hian nei ani engatan nge an man thin ti lo chui zui leila Colosseum hi rom lal hunlaya ennom chhuah na hmun ani a he hmuna hian gladiator te chu an in bei tir thina sum tam tak lak lu nan an manga tin an salman tele ram sakol tak te an in bei tir thin boka drama channan te le thil poimo le mi pui pun khom na atana man ber le ahun lai chuan ennom chhuah na hmun lian ber ani gladiator te in bei na hian sumleng wak ve la tamin anin thap na sa le thin ani he ennom chhuah na hian Kristian tam takte thi sen aluanga nun na tam tak lak ani bok thin ani mi tam tak chuan he hmun hi Kristian te martar na hmuna an soi thin bok ani helai hmuna Kristian martar masaber chu Saint Ignatius ani a Ignatius hi Antiochai kho bishop ni in edi za pasari na khan romlal trazana chuan Kristian na hlipa rom pathian pagan chu beturin ati a abiak du lo chuan athi tur thu in trazana hian vau mahse Ignatius hian thi athlang zoka trazana chuan helai hmuna Kristian martar masaber ni turin sakol chu aselum tir ta ane aruang hlom tur om lo khopin sakol hian ataksa le ru ta chu a ei zo nei le maya arukin aru them ta chu Antiochai a an thon ani helai hmuna martar zinga lar le chu Saint Telemachus ani a Egypt rama puithiam ni in Roma hian azina Telemachus hi gladiator manga ennom chuana le Colosseum chunga thiltenom le rap thak tak an chuah thin te ti top tura mi poimo tak pakhat ani a gladiator te in bei na manga ennom an chuah mek lai chuan Colosseum a hian lutin ti top turin ring takin a awa mahse lunga den hlum turin ama chu an man pha ta jok ani chutianga an den hlum tak nu chuan lal honorius chuan gladiator manga an ennom chuale in beina ti top ani thu chu apuang chunzom ve ta ngal ani hetianga Kristian te ti duhdah ngai sak
hi lal ni ro a chin chu ani a helai hmun hi Kristian te tihduhdahna hmun le suatna hmun ni mahse Kristian te nen in zomna thuk tak nei ani a helai hmuna hian Kristian te chu khen be te lunga den hlum te sakol se tir te an ni avangin tam tak an thia ramsa ang maya mipui tam tak ma a cheibol an lo ni to thrin tuna phei chuan helai hmuna hian Kristian martar te hriat reng na turin cross an phun to nge a an cross phun na lai chu an lal ten thutnan an lo man na thin a ani engkiang chi alian nge ti le enge asaknan an man ti lo chui zui le donang tunlai football club lar le lian tak tak ta zinga hian an stadium a mipui sing hriat len lo na lai hi tam tak awma chung hawai chuan Colosseum hi ala lian zawk fe a mipui singa atanga sing hriat thleng in an leng thei ani lung ringot po cubic meter sing khat an hmanga charlovin an kil khoma an kilna perok ringot po hi ton zathum lai ani a thut hmun zau zawng hi square meter sing khat sang li ani a apon banglam san zawng hi meter somli pariat ani bok amual zol lai tak zau zawng hi meter somriat pasari athui meter somnga panga azau ani a bang meter nga asang te a om thlua bok ani alu na ringot po chuat zol china hian somriat lai a oma chung zinga somsari paruk ta chu a en tu mipui te ta na da ane lir ngingin a soi chiat tum khan heng an lu na le chuan kongka te chu a chenual to a Colosseum chim top le mar topa hian mi bik te thut na tur an da boka en na tur ta na mun tha le rem ber le mipui te chim phak lawa omna ani avangin helai hmuna thu phachin te chu mi bik tak an ni tlang pui he ennom chuan hmun hi rom khopuya salan leilu mi nuai chuang zet ten an sak ani a heng salte hi juda te in do na a chuat nu sal hral tura an man khom te an ni a thenin kuari an thoka a then chu bungrot hiarin an chora a then chu a chunga thok tu an ni boka heng salte hi chin tok om lovin lal vespasian hian a chor mia mai ani a design le engkim mai hi roman architect arts le engineer ten an thiam na sang tak manga an sak ani an sakna a an sen so zong hi chhut ngai na om to lo ni in mi thiam te chuan an soya chuti rual chuan taita san Jerusalem avarun tum khan Jerusalema thilhlu om zong te chu la in Colosseum saknan hian amang ni in an soibok Italy khapui Rome kal te chuan helai hmun hi an tlo ngei ti ila kan soi sual om love Rome ti hming thatu le khwal jinte hi bertu ani awangin he hmun lui hmingthang tak awang hian Rome hian khwal jinte hnen atangin sum le pai alulut hem mai ani tin Rome khopui hi manlai thilhlui om tamna ani awangin thilhlui zirmi le chuimi te chuan Rome hi an ngai hlu hle a Rome khopui leilung khoi lai hmun mai po hi lai thuk deuh chuan thilhlui engamotal an lai chuak thin in an soibok heng awang hian Roma thilhlui te hi an hum hal tha in khopui cheimoi tu an la ni zel awangin khopui ro pui le chuai theilo an ti hial ani ole khati zong kha tun tuma ennom chuan a hmun hmingthang Colosseum chanchin kan soi thei te chu ani a thlir tu ten in lo hlok puya in bengte alo var ve pha nge kan beisei ale peka chanchin ngai nom dang nen kan lo let le anga min lo thlira min lo ngai hlut sak le theu turin kan ngen ngal bok cheu ani